Voin Zonix Chanela movie ganan turchu. Chinese movie ni in kumsang ni sompre ta ti chua. How to Train Our Dragon ani. He movie chan tira hian Jackson ron langin ani chu kumruk mi ania. Nikhat chu in nei certificate kengin antlasa staruk chu sign turin avatia. Ma se mei chia chuan lo du lovin. Movie en na tur ticket pahni apek chau chuan pom ve a. Ma se ata na pom ni lovin a star ne na in date tur zok chuan a chuak ta dai mai. Chu wang chuan Jack chu aril runa a. Ti chuan a unaw mei chipanga ta chu ron langin. Mei chia wanga Jack ril runa chu. Voi khat ma anat le to lo na tura. Veng himtlat turin chi an chamta ani. Hun te local ve zelin kumsom panga lai alo liam ta. Jack po tlangwal mel tha le thang duang takalo ni. Ma se a u mei chia te ven himna wangin. Eng ma ama in ati ve thei lo. Ti chuan a u te po chu ron langin. A u chia chu Lili ania. An pani chuan class khata omin a u le chia chu Violet ani. Ani chu archery club a omin thalka athiam hle. Tin a u le chia chu hacker thiam tak ni in Haven ania. An school CCTV zong chu hekin chu chuan Jack avil reng thin. Tin an upaber do chu Melody ni in an school a chuan zirtir tu ania. An upaber ron langin ani chu Sara ani. Ani chu an unaw zinga thinseber le an lauber po ani. An nu le pa te anin thento wang chuan an unaw hian anin enkol bera. Nikhat chu Jack chu a unaw nu te en thlak renganin ema wang chuan. A thian pa nen suit maktak ha in meiche locker room an valut. Ma se thalaka liam an ni wang chuan meiche ho chuan manin. Meiche zinga huaisan ber a ming meng chuan avaman chuak. Ti chuan meng chuan principal office a chuan a hruai tangala. Jack chu aril ru te chuan a uten an man chuak ang ti hlavin in chu a honga. Ina vathen pon in ral ring tak mai hian avalut. Ma se a bei sei lo tak mai chuan. Voina thil thleng chungchang chu tuma reng in an lo soi lo. Jack po a thodeu huai ma se zanan choina chuan. A u Melody chuan voina khan mei chepin dena engei ti tia zona siam chuan. Uber sarai chu sadeu phatin Jack chu an hnuk tuala. Tin a letling zawng Khai in an han dop vel. A u mei chia te hian Jack chu mei chia po a melamel to lo tura tin. Chu thil khir tak po ni ma se a u ta chuan atana thaturang bera an ngai ani. Mei chia wanga aril runat le chu an hlau bera nia. Ma se Jack chuan avoi khatna tana nialin ngai zawng nei ve chu a thil du bera ni thua hril chuan a u nau te chu an phok le. Chu thua soi chu a u sarai chuan. Ngai zawng nei du ni chuan a u mei chia te zong el pha le. An mil puyani turani tin. Chu harasa view ma se Jack chuan pom ve ta. Atu ka tang chuan poster cha siamin Jack chuan Bialnu zong ve. A thian pa pakhat chu ron kalin atan chuan meng tukan om lo ani ti soin. Meng chu meiche huai sen le mi zong ina an nel ani thu te aron soi. Tin meng hi thil tul lowa po mi pui hre lo tak ania. Meiche danglam le maksak ve tak po ani. Jack thian pa chuan meng chu chai thluwat tura tin ma se. Jack thung chuan a zei lo zia le meichia la biak ngai lo thu te a soi. Ma se thian pa chuan meng chu a thian pa Jack tan va biak sak ta thovin. An hnial zet na nga a unaw nu te na an ti hre om zia le. An ven uchuak zia te a khongai thlak zia a han soi chuan. Meng chuan khongai in a han pom ve no. A thian pan meng a hruai lai chuan Jack chu muthutin aril ruwa thlak le ngal. Chuta mi in an skula chuan savomolu ta ni ti an han soi phei chuan. Jack chu in la hero tak chungin meng atlan pui. Ma se chu savom tak ni lovin ale malo ni. Tin chu savom lem ron lir chuan Jack chu suin stepa lumzuin alana mei le ngala. Jack ni khorelawa ron har chu hospitala alo om reng to. Chuta abula meng alo la om ve reng zui. Adu danin thil chu kal lo ma se meng ne nan om dun thei chu a hlimru hle. Meng chuan a khoi wangin a thiana apom thu hrila. Chuti lai mek chuan a u te pahni ron kalin. Jack an veng him zo lo chu poitin an ron rak chiama. Chuti an phili lai tak chuan meng ti ngai na shalo chu ron tong chuakin a Bialnu ni thu ron soi. Meng thu soi mak atir tuk chu Jack chuan zuna che pha ta hial zoka. Chumi hnu chuan ina hongin a u nauten an han zot chiang vel ta chu a chang thadu lo der vela.
ma se an u ber sara aron lan ve chi chuan boruak ron thlak danglam ngalin Jack chu angai te bokin a u ten dop nan a letling zawng nan khai le ngal engtin nge ni khat chung hleka ngai zawng a nei man tian zo chuan laugh at first sight ani tin Jack chuan a chang an la oi thei chung lo anu nau pata na thaberani ti fia tur chuan anin tiam ngal bok atu ka lo thlen chuan Jack ute melody Violet le Lily te chu indo turang mai aron kalin Jack le meng omtlang lai chu thalin ka an tum ma se Jack chu na lo dang man ram meng chuan a u te thil ti chu an tilu tu kani tin awa chho chan ngal bok chutia Violet thil ti a hlo chamtak sia chuan Lily in tumdan thararon nei vele an school mi pachelo zong chu vawin meng chu bem vek turin atia menga du tak le tak lo hriat nan atia ni chuta Jack churon kalin meng chu akuta vuanin akalson pui dei mai chuti lai tak chuan Violet chuan thalin ron kap deuh thuai athal ka lakata chu biru man ram zelin voi khata ron kap vele tur chuan bom pakhat ronin vor chho chu akap puak ta thung mai puak ring view ma se wa nei thlak takin anu zawai chuan an him veka chutia tu bom ron vor nge tia an boi lai chuan lep pakhata mi papakhat ron langin bom dang po alo siam le mek bok chupa thil tum chu hriat ni lo ma se Violet laga meng chan him ni na lang ber chung thil thlen nu chuan Jack le meng te chu ice cream e in Jack chuan engwanga ka Bialnu anga omnge ani tina zot meng chuan au nau nu ta sual wanga ni tia soin ma se Jack chuan thudik chu hril lem chuang lovin a chan dik tak zok chu meng bula po chuan se tum lem chuang lawa azana lo thleng chuan a u ta chuan an hlo cham thu chu soin heaven hun ani ve ta heaven chuan a computer atangin school CCTV zonga menglan na chu lakhomin misual tak anga a chhuat tum na video upload chu tum a upload zo man trap tia chuan karena ron thim zui ngal makan ti hle anin pon lama chuan mi pakhat ron lang lein ani chu an karen lo ti chetu chu ania athil tum tak chu hriat lo ma se mengwanga ni arin om in chung lam ron lang velein heaven a hlo cham le ta ka wang chuan melody chau chu chet la thei a ta ti chuan melody chu meng da bo tura ro man na siamin atu ka chuan in ti siak nan in mel chunga khap har jok le goldfish in lak tam siak chu nia chuta thung chuan melody chu chak ve in meng laka chuan a chapau vei hlea chung in ti siak na te an ti zo to nu chuan an upa ber sara aron lang zui vele ngal sara chuan final match ani thule meng nen chuan thir bol vom thui thei zok chu chakan ni tur thu ron soi chuta sara zok chuan a thiam thil ron so ma sa te in bol te chu akutin an ti vir vela boruaka te chuan an ti kang vel chumi hnu chuan a thir bol vom tura ron lak chuan engamoni hi ron thlain chuta meng chuan a thil ken lai chu bomani ti ron thra chuakin sara lam chu awapan hnai ti chuan sara kutata bol chu lai in avom bawa apuak dar zui ta ngal veka ti chuan sara chuan meng chu mithani ti hriain au nau pa Jack sonatan po chuan apom zui ve ngal chu chuan Jack chu ti hlim hlein au vaka annuna anin tona wangte chuan lom thu in hrilin chumi hnu thlakhat hnu vela chuan Jack le meng te po har satna le au te ti boi tu om to lovin an duang takin an lengin anin date thei to a an mun nuam ti le kalchak na te kal dun zelin anin du ton na po alo lian to hle bicha te po hun mang dunin zan te po an riak thina chutia hlim dun taka hun an man lai chu mi pakhat hian rala tang hian alo thli rang thin an han om duna anin ku avel te chuan chu pa chu alo thin rim em a atu kalo ni chuan Lily le Jack ron langin Lily chu toimani hian lunch lo pe ni in chu lunch ei tuma a han hong chi mei chu bomalo pa ya apuak dar ta thut mei chu vele an vakal khom chuan Jack chu lo tha ma se Lily chu ni ko shalowa omin wa nei thlak takin chemical bomani wang chuan athilowa chuti an unau ho lau thong taka anom khom mek lai chuan meng chuan ama le Jack in zui wanga a unau tele ama ngei pon him lo zia thu te anu nau in mangai na te a mu chuan akal ma se Jack chuan awa muin awa zui ve vat ma se meng chuan abedu to lo Jack chuan athilek lekania mengina abedu lo tlat chu a rethiam lo hle ma se ani na taka chuan meng hian Jack le a unau te chu ama awangin an him lo ani ti hriain
Jack nen an in de ta tang chin an chunga thil thalo tak tak a thlenga ni ti chu a hre thiama chumi ni wang chuan Jack po chu kalsan me du ani chu an himtlana tur ni angai bok ni khat chu Jack le a unaute inan omlai chuan ruana sataka surin thlipui te tle chuta Jack chuan meng skula ala tanga ni ti a hriat chuan man hmo takin meng omna lam chu avapan meng lo tal boilai chu ava pui ngal vata an pahnia roina anan mek lai chuan Jack chuan meng hnena ama anga omle tura tin kalsan to lo turin ti ma se meng chuan a theilo thu le a school lu na po ason tur thu chu a hrila akalta Jack riluna lutuk chu zankhuwa in chu ro sur chu ado han thaka atu ka lo thlen chuan Jack bul hnaya ronkal chu meng emoti in alo ko ngal chot ma se ani chu bom lo siam tu kha ni in Jack po chu electric sok tirin athidang zui ngal chu zana chuan an skula party omin midang hlim man omlai chuan kil khata meng po alo om ve reng tin a unau te po chu ron lang zuin Jack om ve lo wang chuan an mang anga an zong deuh zui chiama tin heiven chuan Jack phone chu an bul hnaya omani tia soi mek lai chuan mi patmai tuam pakhat ron kalin ani chuan ama chu Jack rubau tu le boina zong chu achana ni thu chu aron soi tin Jack chu rocketin a thlo bau tir don ani ti a soi achanan han zo chuan chu pa chuan an kom ngai ve ngai lo thu le meng an skula ron lu tang khan adu to thu soin Jack unau te lakata menga chan him thin thu te soin atopa Jack thawa thlang le chu aril runat zia te aron soya thin rim tak chung chuan Jack omna rocket chu a met ta thut mai le a thlo chu a ma chuan a unau te le meng ba ka Jack thian tha te chuan an ron po pui reilo te tan chuan han chel ding ve theima se chu rocket chu a chak a chuta Jack chuan menga du zia chu a soi mol lai chuan a thlok chuak ta rocket atang chuan Jack chu a tal vak mek lai chuan a puak ta dura ti chuan Jack po a bau zui ta chung thilte a thlen nu chuan meng ron lang lein anu thana pangpar da tur chuan a ron kal chutia om mek lai chuan abula Jack a ron lang vele Jack chu rocket ata kha tal chuakin a kut deuh chaw lo tin a zo ka lo nia Jack le meng te po an hlim dun hle chumi nu chuan Jack le a u meichhia panga te ron lang lein ama ang bokin an unau ho chu an hlim tlang hlom hle ti chuan a top ta ani